Vicky hi tleirawl chelo tak ni in high school zirlai mai alania bialpa mangai deuh nei ve in vide nuam taka man antum ve a bialpa pon mangai ve hle in Vicky hian ngai zonga nei khat viau maya athiang hlimna po mangai ber tan hlan ve in bialpa te tan chuan a inphal thei ve viau maya tleirawl ti tuainal tak ani wang chuan lak ve hle in anu le pate anin thren to a anu bula chuan la khosa ve in anu hi a strict thei viau maya zan chuale party na akal vel phallo thinin Vicky po hian aning thei viau maya apa bula chuan valeng ve thinin na pa chuan thilpek emaw ape ve reng thina nu le pa kara seilian lo ani wang chuan nun phung vel a hrelo lek lek thin ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in sum lo sham ang u nu patuak khat zone le ifli ni te hi nu padang lam tak an ni ve a pa ber chuan anu pui hi kham thei thlot lo vin mei che tleirawl mutpui tura zong kwal thina adu thu sam tleirawl a mu chuan rubo mak thinin an ina chuan an khung thina athil ti chu anu pui pon hrevekin a pasal zone mangai ema wang chuan a Sawisel ngam ngai lova a pasal chuan a hnom nok then fai tir thinin zone hian mei che sawisa pa a stratu chu nuam ti ber thina anu puya lung oina tur mu zo lovin anu pui hi anu lat lai chuan mei che si nip le buan chak lo easy tak angkha ani ve a tlangwal chi hrang kop kwal ve thinin ama mangai tu zone hi atonga John chuan nupuya neiin anun hlui chu a soi chua sak ngai lova ni masela anin nei reita ka chuan anupuya lung oilo na nei tranin mi pachi hrang in van tlang tuizem pop ang maya an hnoron thin nei chu alung adam thei lova anupuya wang chuan a ril rukal sual ve in mei tleirawl ruk bawa pawngsual chu a ching pha ta ani ifli ni chu an ruma mu in a pasal chuan a thosana an mei che tleirawl ruk thar chu ngai sapa a sawisa in a mangai a pasal chuan mei che danga stratu thina ifli ni chuan thik ve ma se anun malama bol lo ema wang chuan thik na sangam lovin alo tuar ve top thin ani John tenu pa chu te chuakin ruang phum tur chu an neia mei che tleirawl du tok ka a stratu nu chuan nin chin anei ve thina an ruang chu da bo thinin na phum mai zela anu pui pon pui ve zelin a pasal thil ti hi a Sawisel ngam bik lo ani Vicky chu apa chuan tha hoin anu pui hlui megi inen chuan anin hawa megi chuan haw hrapin an fanua wangin anin ngir ngo fowa Vicky chuan anu strict lutuk chuning ve thin le in mani chawa khosak chu achak ber thina nu te zil reng na hnuaya chu kham ve hle in zan khat chu nal takina in cheya tleirawl dang ang bok chuan chuak ro ve in party tur chuan akala John le ifli ni tanu pa khan lo mu in an bulakal ve tur chuan thiam takin an soma Vicky chuan mel hriat lo bulakal chu hre do ma se mei che ifli ni mu te lawang chuan du ve mai in John te kara chuan a chuang lut ve ta ani John le ifli ni chuan Vicky chu anin lama phur ho in nelom takin an bia a anui khoite chu Vicky pon nel ve ngalin John chuan in tur chu an peya hei han in photla kandu nen party na chuan in vakal don yati in a hrila Vicky chuan in ve mai in alu chu aron hai thuta ataksa zoi vekin John tenu pa chuan an be ngala khuma chuan phur betin Vicky chu atang hlei thei lova John chuan anu puyom lai chuan stratu tin ifli ni chuan alo tuar to pa apasalom dan chu hrevek ma se anulat laya alo ler ema wang khana thik thuwa chengam bik lo ani atu kaniya megi chuan a fanu chu kai tho tumin a muzo lova an chung ko thala ka che chet chu mu in a pasal hlui chu a khol ngal wata an fanu omna zo tin trevor po chuan a lo hrebik lova megi chu mang ang leina fanu bo thu chu police ne na thlen ngal tumbok John tenu pa chuan tuk thuan kilin Vicky chu an la phuar bet renga John chuan anu pui ifli ni ne na va bol faila ei tur te peroti in a hrila ifli ni chuan ei tur va pe in Vicky ne na chuan tlan chu tumma la itan kong om lo ti in a hrila
Vicky chuan kapa a hausa a in poisa du za da petheyang cheu min chu mai ruti inange na ifli ni chuan poisa awanga man che kan ni hleine inu le pa anin thenti pok an hria lom ti in a changa Vicky chu bol fai vekin a pasal pawngsual turin an ru ani bermai ifli ni chuan Vicky chu le khathon zia tirin anu hne na athon tur chu ti luina hmangin a zia tira ifli ni chuan I dam thu hrilla kan khua chua sanin khopuya mania in chom turing ka kalti roti ina zia lui tira Vicky chuan ziak molmolin baruma lu adu thu chu a hrilla baruma chuan lu tin zon chuan a lu chil maka Vicky chu ti luina hmanga stratut le in an thom chu ifli ni chuan a lo ngai thaverenga meizia lo zuk san deina pasal a trering ema wang chuan a vakhapa anu pa chu in how boy dovin ifli ni chuan a hmangai thu chu a hril molmola bathroom atom mek Vicky chuan tlan chua dan kong lo dap ve in ventilation atang chuan chu atuma nima sela zone uikhan lo bowin abiru nga la zone chuan entikin atlan bo emo atia anu pa chuan zong nga lin atlan chua ma chuan an man le a Vicky a train a sat ema wang chuan a ka hup sak nga lin thenom ten an thom an hriang ti chu a hlau ve khop mai Vicky le khathon zia kha ifli nin an letter box sa lo da lut makin megi tenu pa chuan an fanu bo thu chu police ne na an thlena police lam chuan mani thuwa kalbo ani takin langak ri do ru tia lo hrilin anu pangai ero a tha thei lova Vicky chu chuak ru fo ma se ho vele zi in ale kha chu an muwa megi chuan cheering ka fanuzi ani theilo diklowa omang abial pa punila athang ti ina pasal Trevor chu a hrilla megi inu le pa te chu in hial boy le nga lin Trevor chuan a fanu tlambo chana anu pui lui strict lutuk chu a pu ve bok ifli ni chuan khol mangin a fanei to na te ho chu a bekwala afa te po ngai saklom lovina pasal zone chu anga event to a khola man lai chuan a pasal zone an Vicky chu lo chen le in sawisa pa chuan a stratut le a Vicky chuan tur ve topin ifli ni chu aron hoa a pasal hne na Vicky so thatla phumbo ro ani lo chuan ka in thatang ti in a hrila chemnen chuan in tinin zone po chuan anu pui chu thi turin a phal big lova anu pui du dan anga om tur thu hrilin Vicky ruma chuan a luta stratut zochia ma se stratut theile nga zelin ifli ni pona pasal chu a mangai thara midang min kopsan to don lo tia ngai to in zuman tlom chi in pa chuan a lama zon chuan Vicky phumna mun tur lai ve mekin ifli ni chuan an sal Vicky chu a bol faya thi mai turani to wang chuan nal do taka cheya tumani bermai megi te chuan Vicky bialpa chu kowin an zong ristopa le khathon an don chu en chiangin Vicky chuan a omna veng ming chu alo soilanga megi te chuan zon ristop tumin an fanu chu tlambo ani lo ti chu an hra chiang to a police lampo ngak man to lovin Vicky in a omna veng anga a soya chuan kaltop an tumta ani zon churon ho in ui e ka hmuwa a thin rim ema wang chuan an ui chu that ngal makin bale tropangai theilova ifli ni ui chuan bega tha wang chuan anu pui chu lung oilo ve le in zon chuan ram noi lama phum mai atuma ifli ni chu ti tau de in zon chuan a thlem ngat ngata me chedang kan man to lawang tia thlemin Vicky chu le khathon zia tir le roti in a hrila man chu an ni lo nan chuan film kur ve le in ifli ni chuan Vicky chu ti luina manga le kha zia tir le atumta ani ifli ni chuan lekha chu zia tir le in na ineya ngai to ingai lo thu hril roti ina zia tira megi te khan an fanu Vicky chu ron zong ve zelin a omna veng chu an ron thlenga in tina kalin Vicky chu an mu theilova megi chuan aw vak vakin Vicky chuan a lo hre a aka hup sakani wang chuan aw theilovin zon te nu pa chu an in hawa ifli ni chuan vit popina pasal ler lutuk chu angai theilova Vicky chu tlan chuak thein ifli ni chuan in tin ma atilova anu nen chuan in mule in zon lakata a him theita ani